Christian van ram kong zo thu bung som le parukna tin kamu manga chuan an pania chutia an kal dun zel lai chuan arin oma chu a han hoya an pia la deuh fe a chuan mi pakhat kal a han hmuwa a hming chu dang na la ani ama chu mi sang tak ani a hmuna en ai chuan ral khata enin a mel tha hle in alanga arin oma chuan chumi hna chuan hetiang hian thu an soya ka thian khoya ngei kal don van rama ikal don em ni a han tia o ni e chuta chuan ka kal don ani dang na la chuan atia arin oma chuan a that chu thatakin in pol hawangu o atia dang na la chuan in pol to ke a in thena kom mange atia ani local ro le ikal ro langu khai kan ta na sot tur thu ko chang isoi hawangu rin oma chuan atia dang na la chuan thil tha chu in na po tu na po ka du zong ani fo thin reng ani hetiang thil tha ti du mi ka to fu che hi kalom ngot mai mi tam takin hetiang thil tangkai tur soi hi an du lova engma a tangkai hlei lo tur soi te hi an du zong ani zoka chutiang chuan kei zong mi ti lungai thina ni atia rinoma chuan chu thil lungai thlak tak ani reng ani mi hringin kan leile kan ka pathian chanchin soina na kan man aliama thil ro pui hi enge om atia dang na la chuan itu soi zong zong hi thatak le dik taka i soi awangin kami du zong tak ini pathian thu soi lo liama thil tangkai le nuam enge om mi in thil maka te lomna nei sela enge nomna chuta chuan om mi in chanchin soi te le thil mak te chin chiana te hi a soi do zong ni sela chutiang thil zong zong te chu pathian le khabu mi anga moi le mak khoya nge amuang atia tin rinoma chuan chu adikani nima sela kan thu ko chang soya hian kan ta na thaber tur enge kan mu thei kan ngai to tur ani atia dang na la chuan chu alom ka ti reng ni chu tiang thil soi chu atangkai ber ani alom hetiang thu soi hian mi in thil tam tak an zir thei ani khovel thil mai te po hi a zir theya van lam tan chin te po a zir thei bok hetiang hian pian thar tul zia te le krista fel na te a zir thei chung lo po chu sim na te arin na te tong trai na te tur na te po azir thei bok ani hetiang hian mi in thutiam ro pui tak le chanchin tha ama thamwan nan azir thei ani tin thil ti thalo te le thudik adik ti an hre theya mi fing lo te po an zir tir thei ani atia rinoma chuan chung chu adik ngot mai heng thu te hi min hril awangin kalome atia dangna la chuan hetiang an ti lo awang hian mi tam takin an tharau tan chatuan nun na chu an hrelowa a thlak takin dan thunhuaya an oma chutiang zongin tu main van ram chu an chang thei lowang mi tlem te chawin chutiang chu an hria ani atia van thu hriat na chu pathian thil pek ania mi hring thu soi awang main tu main an hmulowang arinoma chuan atia dangna la chuan chung ta chu ka hrevek ani nima sela tu main wana mi pek ani lo chuan engma an mu theilo an thil ti awang ani lova khonga ina pek ani hemi hi adik ti entir na turin pathian le khabu thu tam tak ka entir theyang che atia ani le kantana thil tangkai dang enge kan soileang rinoma chuan atia dangna la chuan idu apiang le van lam thil emo leilam thil emo tharau lam thu emo pathian lam thu emo thil serlo lam thu emo thil lo om to emo thil lo la thleng tur emo ram dang chanchin emo mani ram chanchin emo kantana tangkai tur apiang ka soyange atia chuti chuan rinoma chuan mak ati dewa christian lam chu apana chumi ma chuan christian chu asang devin akal ani ane na chuan zoite in ka thian hian thu awangam em van ram zong mi thatak ani photang atia christian chuan nui chung deuh hian hemi ingai lutte huam hian ama hrelo mi chu atong thei ngot hian mi tam tak athlem thlu theiang atia rinoma chuan chu nang chuan i hria elo atia hre om te ama ain hriat ai ma in ka hre fia zo kang chu christian chuan atia rinoma chuan chuti chu mi engange ani mi hrilte khai atia christian chuan aming chu dang na la ania kan khuwa om ani ilo hre ve lo chu mak ka ti mange ka ti kan khuwa alen wang ani don chu atia rinoma chuan tu fa pa nge ania khoilai venga om nge ani atia christian chuan
kam tha fapa ani a kam tam venga om ani a mel ret apiangin a ming awang chuan kam tam venga om ani ti an hre zel ani ama zong kam tha tak ani a sual deuh po ani atia rinoma chuan mi tha tak ni om zonga alan hi le atia Christian chuan ama hre chiang lo te tan zong tha om takin alanga a hria te tan ero chu a thalem lo ani tha om takin alang itia chuan milem ziak tu milem ral khat atanga ena moi tak amuna ena moi si lo mi hriat chuati rekati atia rinoma chuan inui emai iti fiam ani om mange atia Christian chuan nui maila chutianga fiam thu thalo le diglo taka mi chungchang thu soi pathianin a oi leinem a chan chin ka han ril fiale zolang che he mi hi zongin mitin apola thuka chang a soi poya tuna inena a soi ang bok khan zumuna po omsela a soyang aruile atong tammaya athin lunga le a ina te a ti ti a reng te sa ko thu chu a cheng tak tak lo ani a soi zong zong chu a leya chau a om ani sa ko thu a soi te hi beng cheng mai ani atia rinoma chuan chuti ani mo chuti ani chuan milo bum le der to zuknia atia bum to te ange nangma po in chu i hrilom ni an soya an ti si lo ti thu fing hrengreng ro thil ti theina lo chuan thua mai pathian ram om si lova tong trai te sim na te le pian thar na te asoya nima sela ai nga ma chu a hre si lo asoya mai chau chu a hriat ani an chung zinga po chuan ka om to a an in chung khura a om dan le ramdanga a om dan po ka hre to a ka thu soi chu chiang takin adik ti ka hria ani an ina chuan sa kho dan reng reng a om lo tong trai te sual sim chin chian na te reng reng a om lo ani ai chuan ran te poin pathian rong an bol thazok ani a hria apiangin mi bol lo le zapui om an ti theu ani a om na khuwa mi to chuan tu main tha po in an belo minaran ama hria te chuan ramdanga a tha a ama om na khuwa chuan ram huai ang ani an ti thin ani a chung te poin chu tiang chu ani ti an hria ani mi vin tak ani a mi ha po mang tak ani a chia hlo te po engma lova a hau mai thina adim doi dan reng reng an thiam theilo ane na thopo mi abum vo thina ni an ti abum theina ang apiangin bum adu thina ni ama anga om turin afa te po azirtira doi dewa anom chuan mi ale mi fing lo ho ati mai thin mi mu le hriata reng reng chuan an ma ni chu afak ngai lo asual awangin mi tam tak ati tlu to ti ka hria ani pathianin adan lo phei chuan mi tam tak chiat na ala thlenin karinge ama chu ka hria eti awang maya aring zong kanilawa pathian thu oi mi ten midang chanchin an soidan tur anga isoi awangin oi kani zoke I huat awanga heng thu hi isoi ani karing lo isoi ang tak chuan a om awang ani atia tin Christian chuan keipo ama in lo hre to lo ila chu tuna nangin irin ang bok hian karigang chu sa kho do lo mi te ka mai atanga heng thu te hria ni phei ila chu mi sual te hian mi tha te hi an hek mai thin ani kati mai ome nima sila heng thil zong zonga hian keima ngein adik lo ti ka hre chuak ani chu changlawa po mi tha te chuan an za pui thina thiana le phung changa po asiam duk lo ani ama an hriat nu chuan a ming lam ngot poin an thin awur thin ani atia rinoma chuan tuna chuan a soya soile ati chu ain ang lo top mai ti ka hreta tun nuwa po adang lam dan ka chut to thinang atia Christian chuan thil sang dai ani reng ani tharau le taksa ain sang angin ain sang ani tharau tel lo chuan taksa hi mithi ruang ang chau ania chu tiang bokin soi mai chu ti aom si lo chuan mithi ruang ang chau bok ani sa khobiak dan bulpui ber chu ati hi ani pathian le pa min muwa sa khobiak dan thiang lim le sual tel lo chu hei hi ani fasha le mei thai te an hre om laia kan le khovel bol lo kai lova in siam thin hi ani dang na la chuan chu tiang rengin angai lova soile ngai thlang ngot hian pathian thu ring ni na emo atia chu tianga ati chuan ama le ama alawin bumta ani ngai thak chu thlai chi ti ang chau ani a thu soi chuan ril ruwa ara tak tak nge tak tak lo ti a hriat fia tir thailo nikin nia chuan mitin an thil tiang zelin
an rel sakang ti kan ring tur ani yoyem ti mai in an zot lovanga ti tu nge inia a soya soi mai mi ti ani zokanga an thil ti ang zelin an rel sakang kovel to phun tur chu bu seng nen te khin ani bu seng hun chuan a seng tu te chuan bu min tha chau lo chu engma an du lo ti hria ani nima sela heng te hi chumi ni atan chuan dangna la thu chu apoi mo lo zia en tir nan che ka sei mai ani e atia rinama chuan mosian sathiang lim thu a soi kha hei hian min hria chhuatir hle maya chu tiang ran chu tin kak nei mi ania a ir chhuwa chu a thial bok thin tin kak ngot po ani lova ir chhuwa thial mi ngot po ani lo sazupuin a ir chhuwa a thiala nima sela atin a kak lo awangin a thiang lim lo ani dangna la po hi chu tiang tak chu ani chu a ir chhuwa chu a thiala fin na chu a zonga thu te chu a thiala nima sela atin a kak lo misol te kong a hoi san bok hek lova uile savom ke ang mai ania chu wangin a thiang lim lo ani atia christian chuan pathian le kha bothu ang isoi ania ke point ka han bel cha ve ange pola chuan mi then khat midang nal em thumoi taka soi theite nima sela darri le darben tekri mai avua tin mun danga chuan thil nung lo ri nei si avua thil nung lo chu rin na tak nei lo le chan chin tha nei lo hi an ni thumoi tak le rimoi takin pathian vantir ko te angin soi thei ma sela an rama nun nei tu te zinga chuan an tel top lovang atia tin rinoma chuan atira po khan a thian ni zong ka du chi alawa tuna lek phei chuan aningin kaning ta ama ka then theina turin engtin nge ka tiang le atia christiana chuan ka thu oila ka hrilang che hian tiro khai chuti chuan pathianin aril ru ati danglam ngal lo chuan ama poin aning thuayang che atia ani engtia ti turnge ni ang atia christiana chuan ane na vakal langin sa khobiak dan thu khau takin wasoila chuk thil te chu a in lama avon fel le fel lo te fia takin wazot ro atia chuti chuan rinoma chuan dangna la chu awa pan le a engtin nge iom tak awatia dangna la chuan kaladame kalome thu soidun tarengila chu tamfe kan soi man to tura atia idu chuan i soidun leang miang tin kan thu soi tur chu hetiang thu hi ni ro se engtin nge ni pathian chan himna ro pui tak chu mihring ril ruwa a in hriat chhuatir ti hi atia dangna la chuan kan soi tur chu thil ti theina ani don chu thu soi om tak ani a sei vel po kanuam sar mai a toy zongin ka han chang mai ang chia pakhat na chuan pathian khongai na mihring ril ruwa a om chuan sual awangin nasa takin a ta tir thin tin a pani na chu rinoma chuan ngoi te ri a pakhat zo ka chau chu ingai to te riang ril ru in ama in sual huat atum tur ani iti zok tur ni in karinge atia dangna la chuan sual awanga tra le sual huat chu enge adanglam na atia rinoma chuan nasa takin adanglam ani mi sual awangin an trap thei nima sela sual chu a holo theya mi tha le mi fel chu a ho jok thei ani pulpita te sual awanga trap mi tam tak ka hretoa nima sela an ril ru chu an ti tia le an in lama te ngot a cheng sia josepha pi chu thiang lim tak ni omin oring takin a awa nima sela josepha laka chuan thil thiang lim lo tak ti atum si nuin afa te chu an suale ti thin ma sela an mal chunga an choya an fop si thin ang hian mi then khat chuan suali deuh chung sin an du viau si ani atia dangna la chuan dot isoi ani atia rinoma chuan dote su e thudik tak ka soi zo kani ani le enge ni ril ruwa khongai na thil ti mu chuana thil pani iti chu atia chanchin tha thil mak hriat na hi dangna la chuan atia arinoma chuan hemi chin chian na hi ama saber tur ani nima sela hemi hi ama sa emo anu hnunga emo lo om ma sela adik lo reng ani chanchin tha thil mak ro pui chu nasa takin a hre theya nima sela ril ruwa khongai na thil chu a om lo thei ani mi in hriat na zong nei ma sela engma ala nei lo thei pathian fa po ani chuang hek lo isuan azir tir te hena heng thil te hi in hria em tia azo annin
sia e an ti lai khan ani chuan heng te hi in ti chuan in eng a tholang ati kha an hriat awangin an eng a tholang ati lowa ati a an ti in an eng a tholang ati zawk ani hriat na ngot chu ti lowa om si alalpa du zong chu a hrerenga ati si lo mi in vantir ko tluk lain a hre theia nima sela Christian ani chuang kher lo thei chu wangin itu soi chu adik lo ani hriat na hian midang nal le chapo te chu ati loma pathian ro chu thil ti in ati loma ni hriat na nei hau lo phei zongin rilru po a tha thei lova chu wangin hriat na chu kong tam tak a oma thil mai mai hriat na a oma rin na le mangai na le khongai na hriat na a om boka chu chuan mihring rilruwa pathian du zong a hriat tir ani hriat na mai mai chu kam tam na ania rin na khongai na le mangai na hriat na lo chuan Christian tak tak chu alung ni thei lo ani hriat na min pela idan chu kawongang tin karil ro zong zongin kangai tuang ti ani atia dang dala chuan idole ta hei hi hriat fia le zualna ani love atia tin rinoma chuan ani le khongai na thil ti hi engtin nge a chua ti chin chena dang soi le ro le atia dang dala chuan soi to love kanin ngei don love atia ani le isoi don lo chuan keitalin soila arem don lom ni rinoma chuan atia dang nala chuan isoi du athu ani yang chu atia ti chuan rinoma chuan khongai na thil ti chu a chang tu emo a lo thlir tu te hriata ama in alang chuak thin ani tu po khongai na chang tu ne na chuan hetiang hian a lo lang chuak thin a sualna anung chang te nom zia a hriat tira rin lo na sual zia te a hriat tira chumi rin na chu anei lova Isua Krista arin na awanga pathian zangai na amu lo chuan shrem huna kal ngei torani ti te a in hriat chua tir thin chung thil te chuan thil ti sual lungai thlak zia le za thlak zia te a hriat tir thin tin chung lo po chu khovel chandam tu chu hriat tir na ama zui tlat trul zia te a hriat tir thina tin ama zui na chuan ril tram le tui hal tuarna te a trul zia le chung ang tuar te tan chuan thutiam a om ti te a hriat tir ani arin na tlem le tam zia ang zelin a lom na te a thamuan na te thiang hlim du na te ama hriat chian na deuh te arong a bol na te chu a om ani ama in a luang chuak ka tina in hei hi khongai na thil ti ani an hremang thin lo a sual na le a hriat dik lo na in a hruai bo thin ani chu wangin hemi hi mi in ani chuan khongai na thil ti ani ti a hriat ma in thil ngai tuat tur a om ani mi then khat te hne na chuan he tiangin alang ani Krista an ring ti an ti lang phot ani tin an to ta chuan nung chang thiang hlim put thu te ti thiang hlim soi te le chung ko von thiang hlim thu te sual huat tur ani zia te an ti lang le chu tiang mi chuan thiang hlim na hi an soi sang hle maya ama ero chu mi vervek te anga a soya soi mai lovin rin na le khongai na le ti tak zetin an ti zok thin khaile kapu tuna khongai na thole alolan chwa dan ka soi chu adik lo na i hriat chuan soila i hriat lo ero chuan an tot tu ka soi le zelange atia dang na la chuan tuna zong ka soi don love soi le la ka lo ngai tha zok ange atia rinoma chuan hemi thu hrilfian na hi i bei to in i hre to nga yem inung chang le itu soi te in i zom nga yem i sa kho biak hi tongka ma in nge i biak thu dik le thil ti in hemi thu hi mi chan i tum chuan chiang taka i hriat le pathianin adik ati tur ang lo liam chuan soi suang che i hriat na in a hriat tir chau lo che chu soi bok suang che lalpa in a fak lova ma ni in fak mai chu engma ani si lova chu lo renga po ma ni thenom khoveng te hriat adik hau si lova chutin khatin ka om ti mai chu sual na satak ani bok ani atia chuti chuan dang na la chu alo zak tran ta a mai te alo sen ta op maya nima sela a in thup ram hetiang hian a chang ta tuna hian chia le tha hriat na le pathian hriat thu i soi ani alaka thiam chan le chan lo dan thu po i soya hetiang zo hi kalo bei sei lova chan po ka chang lawang che hetiang hian minzot fo don nge emo ani oma minzot fo don mala hetianga ka chunga thu nei tu ini hi ka du lo thei ani engwangin nge hetiang thu hi mi zo mi hrilte atia rinoma chuan
thu soi du mi le engma ngai to manglo mi nia mi soi ka hriat che awangin chumi lova po chuan dik takin kan soyanga thu soi mai hi sakhua nei mi ini ti ka hria ni Christian te zinga chuan daltu nasatak inia I thu soi chuan mi ati kholowa I che dan sual awang hian mitam tak an tlu to boka mitam tak chiat lawam takin an nom ani I sakhua dan tele zumun le thil bollo ti I chin te thian sual pola thu thalo le do soi I chin zong te hi ana lang fia vekanga no chi zuar chung chang thuwa thu fing an siam meichia zong timol photu ani an ti ang hi ini chu tiang bok chuan pathian thu oi zong timol photu ini an ti thin che ani atia dang na la chuan hetiang te hi I thu soi dan ani a mi ka soi se le I thi veya mi thin che tak ini hi thu soi pui tlak po ini lo hi dam takin omro khai atia akal san ta a chuti chuan Christian a chu a then pa hne na chuan a han kala ane na a hetiang ka ti reng kha I thu soi le a om dan chu a in rem thei lowang anung chang siam that ai chuan kal san che adu zo kang ka soi ang nge in a kal tak mai kha du le kal ro se tu ma tan a poi love a ma tan chau a poi zo kang om reng sela ke ni talin kan kal san tho om sia ama in min kal san ta a tha le alom a om reng zogin a om dan kha a simang ti ni heklo min ti por bang ting mai ani ang chu lo renga po tir ko pakhat chuan chu tiang mi chu kal san ro ati kha atia tin rinoma chuan ane na klem tala thu kan lo soi chu alomom ka ti le mai ngai po alaron ngai to chuak thiam ma na ane na chuan fia takin ka soi ania amboral po in ka sual ani lo reng to maya alaka kathiang ani atia ane na fia taka thu I soi kha iti tha em mai tun lain chu tianga arinom taka ti chu a om lo awangin mitam takin sa khobiak dan chu an ti kholo thin ani an biak dan thu mai le thu soi mai in an bia khovel an ti buai em a Christian sakhua an ti kholowa pathian thu oi tak te chu an ti lungai thin ani iti ang tak hian mitinin ti theu sela ka du ani chuti chuan an sakhua dan chuan sakhua dan dik tak atrom puyanga chuti ani lo vek le mithiang lim te hi an pol ngam lo ang Christian a chuan atia arinoma chuan atira kha chuan dangna la khan hoi takin thu asoya mi zong hi le thak atuma nima sala reilo te a alo choi le tamai ani atia chuti chuan kalkonga an thil mu ta chu soidon chung zelin an kala chu an kalna chu thlale ram ani sia an chaw hle tur ani thlale ram an kal chuak lek to a chuti lai chuan an han hoi kira mi pakhat an mani ron zuin an hmuwa ama po chu an hria a unau pa hne na chuan rinoma chuan sota local so tunge mo ani chule atia azota tin Christian a chuan a han envia o ka thian thatak pathian thu hril tua ani so atia arinoma chuan keipo ka thian thatak ani bokasin ama so sin kongkhara kala mitir tu chu atia chuti chuan pathian thu hril tua chuan an hnen chu alo tlenga chibai aron buka in hnena thamona omro se unau du tak te u nangmani pui thin tu te chunga po ombok ro se atia Christian a chuan kan lom em a che pathian thu hril tu du tak email kamu hian chatuana nunna ka nei theina tura ngil nei na le I in ti ha zia te ka hra chok thina ni atia arinoma po chuan kan lom em a che o pathian thu hril tu tha keini van ram zong mi te tan hian emi pol hi awathak helom tak em atia tin pathian thu hril tu chuan thian te u kan in then tak achin kha engtin nge in omle engte nge in to a engtin nge in ti atia chuti chuan Christian le rinoma chuan kalkonga an thil mu le an chunga thil lo thleng zong chu an hril veka chumi hmun chu thlen ar sa jia le an lo thlen tak dan chu an hril veka pathian thu hril tu chuan kalom ngot mai boina in to awang le hreom in to awangin kalom ani lova in ngam zel awangin kalom ani zoke in chau zia te po poisa lova voi in thlenga in ti zom pe zel awang hian kalom ani keima chunga le nangma ni chunga kalom ani ke in katua nangnin in ata chuti chuan atu tu le a tu an lom dun ni chu ala thlengang in thla da lo chuan a hun taka chuan in la seng don sia lallukhum che theilo chu in ma a om chuti chuan tlan ro in chan theina turin
mi then khat te chumi lallu khum la tur chuan an tlana thui tak an thleng to a midang an lo kala an ron lak khal le mai thin ani chu wangin nget takin chel tlatula tuma lak pir su ram huai thlem na chu in langam zo ri lova sual do turin thina khopin in la beilo wan ram in ma om chu sereng ula thil in mu theilo chu ring tlat ro hemi khovel thil reng reng hi pakhat ma in ril ruwa lutir su tin in ril ruwa om dan chu thatakin en ro thil a zonga mi bum mang le thalo ber ani sia in mel chu meilung angin om tir ro van le leya thil ti theina chu in lama tang ani e atia chuti chuan christian a chuan a foina awang chuan lom thu a hrila tin an kalna a an tana tangkai tur thu dang soi atan ala do tak chewa ama chu pathian thu hril tu ani awangin an chunga thil lo thleng tur le angam dan tur te a hril thei an ring ani chu rinoma pot chuan arem ti zong tak alo ni ve a chuti chuan pathian thu hril tu chuan a soi le ta a ka fa pa te u chanchin tha tu dik tak van rama lu turin hreom tam tak in tur ani ti hi in hreto a tin khotina chuan kolbun na le lungai na in tok to a chu wangin chu tiang te tok lo chuan kalzel in be sei tur ani love chu tiang thil te chu in chunga a thlen po a thleng to reng boka adang po ala thleng le thuayang tuna hian thalen ram chu in kal chuak lek lek to a ti chuan in malam khwa chu in thleng thuai to ang chu khwa chuan melma tam tak in tok anga an man ang chowa ati po anti hlum chau ani theye in thurin awang hian atu zok e motal chu in thi ang nima sela thi thlengin rin amin omro u tin lalpan non nan lalukhum ape ang chau tu po chu ta thi chu na tak tuara sarthi nima sela midang te ai chuan anuam zo kang wan ram chu a thlen ma don awang chau ani lova midagin hreom tam tak an tuar tur chu apum pel don awang ani tin khwa in an thlen hun chuan heng ka thu soi te hi adik ti in hrianga in thian hi mi han hrengang ang cheu mi pa takin omula thil tha tin in tharau chu pathian siam tu rin om tak ne na chuan kol ti rang cheu atia bung som le pasari na ti chuan kamumanga chuan chumi thale ram chu an lo pela an ma khwa chu an va muta a chumi khoming chu loilo ani tin chumi khwa chuan dor pui a oma a ming chu loilo dor pui ani chu kum khwa om reng ani a om na khwa chu alo lam em awangin loilo dor pui an ti ani tin chuta an thil zor chu engma lo mai mai ani awangin an ti ani bok mi fingte poin chuta om reng reng chu engma lo an ni an ti thin ani hemi dor pui siam thar po ani lova man la ya lo om to reng ani a alo om tan na chu ka han soi ange kum sanga lai ani ta a chumi lai chuan mi pani tu na mi te ang bok hian van ram zong mi an oma tin van ram zong mi ten he khwa hi kalkong atan an mang thin ti belzebuba le a thian dang ten an lo ria chuti chuan kum khwa om reng turin thil loilo mai mai zorna tur an lo siam ta ani chu dor puya chuan in te ram te mun te ro puina te minglen na te no chi zuar te nu pui te pasal te rangka chak te tangka te lungmoi te fa te hotu te chia hlo te engkim an zuara tin chumi dor puya chuan mit doi vai te bum na te lep na te en nom in te nui za siam tu te ruk mang te le phil mang te chitin reng an om thin ruk mang te tual that tu te uire te do soi mang te chu mu dua thu ani mai in chumi dor puya chuan kotler rang tam tak a omma chung te chu du hun huna an mu theinan ming ran an nei thewa british thler a oma french thler a oma spain thler a oma german thler a om boka chunga te chuan thil loilo mai mai theu an zuar ani ka soi tong khan van ram kalna kong chuan chu khwa chu a chun tlang ri ani tu po van ram kaltum chumi khwa la pel lo chu he khovela ta hi kal chuak ngei tur ani lalte lal ngei po chu amaram kal turin hemi dor puya hian a han luta chumi ni chu an dor pui kai ni tak ani a tin dor pui ho tu ber chuan an thil loilo zor chu leiturin a thlema tin a leipot chuan
chumi dorpui zong chunga hotu berni na le ropuina pek po atiam hiala ama chu mi za mi tak ani awangin Belzebuba chuan kotthler tina chuan a hruai vela reilo te chungin khovel thil om zong a intira a bungrua te chu leiturin a soma nima sela ani chuan enga ma angai sang lova chuti chuan poisa dere po seng lovin chu khwa chu akal san ta a chuti chuan he dorpui hi ma sanga ta lo om to reng ania ropui po ropui takani chuti chuan ka seitong khan Christian le rin ama chuan chu khwa chu ankal thleng ngei tur ani a tin kalpo ankal ta ngei renga dorpui anan thlen chuan dorpuya mi le akhwa mi zong chu an nginga chu engwangin nge an thelo awang chu heng te hi ani puan moi tak an sina chu dorpuya an puan zor zong zinga po chu puan ang reng chu a om hau lova chu wang chuan dorpuya mi zong chuan an nui zata then khatin mi a an ruata then khatin nui za siam tua an ruata an silfen te mak an ti ang bok chuan an tong po chu an hretheya kanan ram tongin an tonga chumi dorpuya mi te chu khovel mi mai an ni sia chuti chuan dorpuya mi te chu kol tak angin an langa chung dorpuya an thil zor chu enga ma an ngai lo awangin mak an ti boka an ni chuan en po an en du si lova leitura an han tir poin an beng an hupa heng thil loi lo hi en lo turin kan mit chu le lam phoi tir la wana sum om chu min thria tir zok ro ti in an awa mi pakhat chuan nui zat deuh tak chung hian enge in leyang atia an ni chuan thudik ani kan lei ni an tia chutia an han soi ve le chuan mi te chuan an mosit le zol sawa mi then khatin an nui sana then khat chuan an chunga tu thalo tak an soi loma then khat chuan vel turin mi te an tira atopa chuan dorpuya mi zong chu an foi pora an lo buai vek maya tin dorpuya ho tu hna chuan chanchin chu an han thlen thuaya ani chu alo kal thuaya dorpuya mi zong ti buai tu te thu chu ngai tua turin a thian arin deuh te hna chuan a pe a chuti chuan an ni chu an chung chang ngai tua turin an on hruaya khoi atanga local nge an ni le koya kal tur nge an ni te an zota tin an ni chuan hemi khovela hian mi khwal mai an ni a an ram van Jerusalem an kal don ani ti an hrila tin mi pakhatin enge in leyang tia min zo a thudik kan lei kan ti kha in huwa ani ngal lo chuan thil dang in huwa tur le hetia min ti khotlai chan turi engma kan ti reng kan relo an ti a nima sela an thu ngai to tu te chuan chutianga dorpuya mi zong ron ti boi ta chu mi a an ni lo reng an ring lova chuti chuan an mana an vua a chir diak te an ta dorpuya mi te en nom atan bom chunga an khung ta a chuta chuan ri fe an oma dorpuya mi zong chuan an ti du da a dorpuya ho tu po chuan an ui zat reng boka nima sela an ni chu an do thei em a an chunga thin ur te chunga chuan an thin ur ve du lova a ti du da tu te chu mal an som sak zoka an ti tha in an khongai em zoka chuti chuan chumin dorpuya mi tha deuh te chuan a ti du da tu te chu an demin an dal ta zoka chuti chuan mi pui te chu mi te ho chunga po chuan an thin ur ve le ta a bom chunga mi te ang boka mi suala chuan an ngai ve le tamaya chu mi te ro chuan an ni hi mi thatak an ni a tu ma poi khoi po an tum lo ani an ni aya bom ma khung om mi zok chu he dorpuya hian mi tam tak an om ani ti in an tang thlata chuti chuan an lo in thena an in sual ta vak maya an boi ta em a chuti chuan Christian ate thian dun chu rorel tu te ma an hruai le ta a rorel tu te chuan dorpuya mi an ti buai awangin thiam lo an chan tira kolte an bun tira thir khai dia tin an linga na satakin an vua mi ten an tran pui ngam lo nan le an hena an tel ve ngam lo nan ko thlera chuan an hnuk maya nima sela Christian le rin ama chuan chutia zatlak taka an siam ta chu tlang tak le zaidam takin an tuara chutiang awang chuan dorpuya mi then khat te chu an lama chuan an pakai le ta zoka chuti chuan an kheng pui ta chu an thin ur ta em maya an ni pani chu ti hlum turin an rota chuti chuan boma khung mai zong atok to lawang
an thil ti awang hian an thi tur ani tiin an soi thaya chuti chuan an thu an ruat fel le hun ngak tur chuan boma chuan an khung le a kul na sa takin an pun tir le a chutia bom chunga an omlai ta chuan an thian thatak pathian thu hril tuan an hna a soi te kha an ngai tua du na a soi zong zong kha dik an ti em maya an in thlamuana tu po a tur na sa chuan a thale zual a changang tiin an in soi thlamuana an ril ru chuan a thazok chan chu an du ve le maya tin thil zong zong siam tu pathian hna chuan an chan to ka ruat nia an thriat awangin lungoi takin an in koltir ta tlata ole heti zong hi tun tuma kan ngai thlak le thei chu alo ni le ta ngai thatu zong zong ta chonga lom thu kan soi le veke